A hnapa ngai thokin Jenny chu hotel pakhata thil tifai turin akal le a corridor ah hian mipa pakhat hi hmeichhe thau deuh deuh nutling hmel tawh fe fe te hian an lo suisa nawk nawk mai a an zinga pakhat chu a bial nu niin a awm lo hlanin hmeichhe dang room ah chuan alo tawmpui ni awm tak ani chu mai bakah a pawisa chengnuai hnih a ruksak bawk ani awm e chung ho chuan Jenny chu an lo ava an room chu tifai tur le bedsheet zawng zawng te pawh paih vek turin an lo hril an misuih sak pa chuan Jenny hmuh hlau takin alo in hliah tawk tawk bawk a hmu lo hlohh chu a lawm hle Jenny bial pa lo ni rengin ngaidam dil na saviau mahse chung mi te chuan an dim lo hle a bawlhhlawh bawmah an paih daih an room chu alo hnawk em em mai a Jenny pawh in hnar hnuh chung te in a tifai hial a zawh hnu chuan pawnah bawlhhlawh bawmah khapa lo mu reng kha hmu in I phu tawk chia nih kha ler lutuk mai tiin lei a chhuah khum ve leh hrama a hmai an tuam sak awangin a bial pa vula ani tih reng a hrelo chutih laiin Jayden a leh puchan a te chu Mr. Fu a Fu Group Company Chairman sunin lungai takin hun an lo hmang ve mek thunga chu pa chuan a thi hma khan thu ro chhia a lo siam lok diam nisari chhunga a tunbo ta zawng hmu thei a piang chu Fu Group ro chun tu tur an nih baka a tunu chu nupuiah an nei thei bawkang tiin thu a lo tiam ani awm e Bow Group erawh chuan an pawisa fai zawng zawng chu charity ah an pe vek thunga chu thutiam chu a thi hnu nisariah chiah tlangzarh tura ruah hman ani awangin tuman an la hrelo ani Jayden a chuan puchan a hnenah chuan ka kum rualpui nupui tur min lo zawn sak rawh tiin a hrilh ta a hmeichhe hrang hrang thlalak chu a lo enkual tir dun dun mahse a duh zawng a hmu tlat lo chutih laiin Jenny kha in tifai turin a lo lang nulh mai le chu chuan Jayden a mit chu a la ta chat mai puchan alah chuan ente boss a mit meng khi Mr. Fu tlangval lai nin a in ang lutuk a lo ti ngal vat bawk a ID te chu an lo dil ngal jiang hnam cheng sang li vel thlakhata la lut thin nu le pa nei lo bial pa erawh kum thum lai nei mek a lo ni nu le pa nei lo ani awang chuan an phur deuh sawta an mi zawn lai chu a lo ni reng mai the sin chiahlo ho chu kovin pawisa suitcase thum khatlat chu an lo hmuh tir te te a arang thei ang berin min nei la chuan he bank card duh zat zat hman theina hi ka pe ang che tiin Jayden a chuan a thlem chhawta a ka duh lo ka taksa hi ka hral lowang baka bial pa hmangai deuh ka nei mek ani tiin Jenny chu a lo tang ve tlata pawisa erawh chu a it hle chutih lai tak chuan vula khan a lo khawla in ti thei deuhin duh tak enge ni ta avati nem diaya Jenny in thenang a lo ti dai enga tinge in pawh lei kan tum kha a ti chuan nang nu le pa pawh nei lo kha ka ngak rei tawh lutuk che in pawh lei thei hlei lo hmangai I phu lo ve tiin phone chu a off zui dai Jenny chu a thina rim kher mai Jayden a erawh chu a nui lo za deuh in nei mai chu a rem ti ta nge nge a korta chuan vakalin kum khat chung lek anin nei anga million nga a hlawh dawn ani a ul sam lutuk tiin Jenny chuan a sign ngala in nei certificate te chu an la chhuak ngal Jenny chu a hlim hle a certificate chu million nga kal thei tiin a thlek deuh reng bawk Jayden an in khata chen dun angai ania o a lo ti pawh chuan enga ti kher ani chuan million hnih min pek belanga yang a lo ti zai chu erawh chu puchana khan a lo pe ngal veka Jenny chuan chutianga tam pawisa ala hmungai si lova amu mang emaw a ti hial zawk a in sik chin vel phur deuh chuan pawisa chu a la a tlan haw pui chawn chawn in ava thlen chuan vula khan hmeichhe pakhat a lo khusak pui leh beka Jenny thinrim chuan a soisa hrep chutih laiin in nei tunu in bil a lo khawna vula bial nu chuan he in hi nuai nga in ka lei dawn kha chengza hnih hi lala chhuak wang wang ro tiin Jenny chu pawisa chuan a lo vawma hetiang lek kamamuh lo
millionaire ka ni hi alo ti let ve ngat an oilo na sa an lo nui vak vaka I ril ruak kim lo dewani kha pushe kim avaron ro an lo ti velu tuk cheu chuan cheng nuai nga in mo in ngam ale tin ka ngami jini chuan alo ti ve le tlat poisa pho chu alo keng thlap le ngal vulate chuan makan ti hle a khoya mi ngei nei lottery manem ni ti in alo tlon le vel o mani ka nga mai alo ti khum ngat ma sela chung poisa te chu alem vek alo ni tlat mai in nei tunu po chu a thina rim hle a Jenny la chuan angai na alo shebik lo adik lo zok alo lapal chu ni in adik tak tak chu gar pahni in an lo pele ngalwat ti chuan in chu aleita ani a thian nu mawi in alo khola a bial pa in alo then ve tho ani awme a ril runa chuan zu in puya alo som poisa petu te kha a bodyguard ta chuan an changhal mak le ngala mi hausa nu ang che in a khosan nuam to khop mai a thianu po in mak alo ti hle a mi hausa deuh pasala ineyem ni tin alo zot mase contract maya in nei an ni ba ka Mr. Fu tunubo anga lem a chana wang chuan a hring ngam lova kan na tho na ka khol te kha an ni hi a ti ve zai zuman to chinga chu an cha vel an bula chuan vulale a bial nu kha an local vele a me chi hausa deuh anei san dai ti a sha chuan moi chuan a thian nu Jenny thlawang chu lo hau vatin vula chu a tong khum vak vaka an ni la chuan enga ma an lo ngai lem si lo moi la chuan a lo wak lui khum vak vaka thian chan chu a pena ve khop mai a le lam te po chu an duai bik chuang lo anin che sexy e mai anin swar thina nyang chu inin ngai zon lai po khan arukin alo kopreng mai thei chia sin an lo ti ve le tlat inin soi thei boka tungi hausa jok chu in elila ti in Jenny chuan a chauta zuman to berchi chu anin leitam siak tangat ngata thlenga chuan bun tirin kusil nan te an hmang vel mai mai arukin volate chu ho an tum ngota Jenny chuan alo rem ti hau lo chutia an rik lui lai chuan Jaden ate an lo lang ve hlola chutia a bank card anu puin alo hmang chiam chiam mai chu alom vak lova a phone alo ri ka wangin chang turin hmun danga akal sona vula bial nu po in hausa jok ni adu awangin a poisa a hmang zo vek to he pa hi ka du lo khongai takin ka poisa te kha min pelet le ro ti in chap chungin angena engtin nge ka pek let liang che I man vek to kha Jenny chuan alo ti mai si chuta light alo thim thuta music po atop ngal vek meche pakhat le a bodyguard te lo kalin henu hian u nau pa Jaden a black card aruani ti in alo man tir ve ngota karulo shim ka pasal ta ni kha ama min pe ka sin ti in alo chang na ve hle Fuzi Group President ka thi I pasal card mo anu pui hwal ka ni hi muani chuan alo ti ve ngota chuta vulali abial nu te chuan Jenny chu an lo nui sat le chanta Jaden a phone hmang zo po chu alo let le to a Jenny chu chwa tura lo shilin anu pui ani thu te chu alo soi tamai tam tak chuan an la ring chuang lova kanin choidon khan hausa lo zok chu ui anga bau chunga wa kwal tur kan ti kha in wa kwal thei Jenny in alo ti chuan vula chuan min ngai dam ro Jenny in kha chu leipo ngai lo in neyang alo ti le zai kal mai te kaming po kha min ko to su lera alo ti khum maka cheng noi ni ka peang che in suk e rongbol chhuat no engkim ka ti vet to ang ti in chingchi te chuan angen le vel kangai dam ngwa rang che tuna chuan pasal fel deuh ka nei to Jenny in alo ti tlat to si muani la chuan alo oi mai du lova voi khat anin hmuna atanga in hmangai ngal an ni thu chu dotin an soi ta ringot an chan dun chuan black card mang khan an wa bazar le hama bek man to ber te thomhno le tlereuh chi sang te an le cheu bara le hotel changkang berbera te chuan an thleng kwal dun boka nuam an ti dun khop mai
chuti laiin hnuchhamin enkol tu puchana chuan alo khawla an in lua lai chu tichhiat sak an tum chu lo niin chulai hmun chu Jenny lo selin na hmun ani awangin tichhiat alo phal tlat lova mahse hnathawk ho chuan fu group hmalakna ani thu le chulai hmun chu an leifel vek tawh thu te tichhiat ngei angai thu te chu an lo hrila Jenny mang ang chuan Jaden a chu awa khawla meeting an nei lai ani awangin alo chhang thei si lo hnathawk pa chuan keiman kan bia nge tiin tu emaw hi a khawla ani chuan tiche ngal turin thu alo pele bawk si mahse chu pa chu Jaden ani lovin a u nau pa zo kalo ni ani chuan helai hmun hi kalei vekang tiin black card chu alo phor ta topa fu chung ko card ani ve bawk si awangin hnathawk te pawh chuan hma an la zui ngam ta bik lova zana chuan muani chu Jaden a piancham lawmpui turin alo lang le nawl mahse ani chuan piancham ka lawm ve ngai lo alo ti hmuka fu chung ko falak alo ni awm e Jenny lo haw a hmuh ve le muani chuan Jaden a chu alo kwah lui tlata chu nu mai chu kaum lo hlanin ka pasal men chu sak te alo tum vel ani maw tiin awa pot sawn dawra iwachawr che awm em ve idin tha theilo chuan doctor varon ro alo la ti zui kanin lei chin na thuk zia hi i hre thiam lowang muanin alo ti chuan hriat thiam pawh ka tum leu ka pasal hi e min ruk sak chuang lowang tiin Jaden a kut chu awa chel ve ngat ani chu alo khisuka voin kha meeting kan nei lak lo lutuka tiin call alak lo na chan chu a hril ani chuan tunge hnuchham in kha thiatir lo tum ve ngawtang le ka selin na hmun ani sia ka ui lutuka naupang la an tam si a kalna tur an nei dawn lo asin tiin Jenny chuan chulai hmun chu ti chhelo tur chuan a nge na khalai hmun te chu hman atang tawh a full group in kan huang zauna ta na building sak kan tum na hmun ani kha nangmah wang mai hi chuan ti danglam a chi lowang director te pawh in an rem ti dawn lo muani chuan alo ti vat ni e nang chu yawm tawh chuang lova naupang ho pawh hmun danga an sem dar mai dawn a lawm in ti buai du tawh chu Jaden a chuan alo ti dam duama a tha e minpui lo pawh in keiman kadang tho wang tiin Jenny chuan ala chhang hram tho board meeting an nei na chuan Jaden a chuan North City Orphanage Home ti chhiat tir tum tu so tunge ti na zota ji chuan keima man atang to a project kalai ani so alo ti vata ani naupang te kha anom na hmun tura hruai an ni to em ati chuan chulam reng chu alo hre hau lo mai anin son du si lova kan thia mai angai ani anin son mayang tiin a chang ta ngota naupang te himna hi kan ngai poimo phot tur ani hmundanga anin son zo ma chuan na chu cholai lok tur ani Jaden a chuan alo ti hmia a mahse ji a chuan a thu chu ti tlang atum lui ngang tho chumini la chuan ti chengal vek turin na thok te chu awa hril le ngata Jenny te thian dun pawh chuan lo dan pui chu an lo tum hle tuntum ero chu an tim vak to lo JCB kut chuan Jenny lu chu an tau tir chora a thi zoi mai chuti chung pawh chuan Jenny chu pen khat pawh in hnung tol atum lo arukin reporter ho chu alo ko khom vek to alo ni a Fuji group malak na te chu an hriat chak zong tak alo ni baka poisa tam tham tak pek atiam boka wangin atira lo hnial der vel ma se an lo rem ti ta thova reporter ho an lo thlen ta ka chuan full group president chu a pasal ani thu le ani nei certificate te chu alo hmu hloma chulai hmun chu ti chhiat arem ti lo thu a soi ma se na thokho te chuan engama an lo ngai sak lova Jaden a lokalin anupui lama chuan alo tang hlo na chu top sat ri tur chuan alo hrila na thokpa chuan ji chu thilom dan awa hril ve ngal vat thunga ani po chuan ti lui turin alo tingam to bik lo moi chuan i pasal hi a felin angai to box si chia poisa la kan man sak chau to box si lom thu suinan mana iki chain min pek
I phiar ngei kha pela alom viawang a hausa a du anei thei dawn si a I kut chuak ngei I pek khan angai hlu viawin ka ring tiin a naute lem ki chain chu alo pele ta a nalvak lem si lova ani meu han pek atan chuan a sit deuh ma serin ain Jayden a chuan alo ngai hlu phiana a pian cham lawmpui nana ma ni thil siam ngei petu anei masak ber ani miawa Jenny mai bula chuan vakeng kangin heu inin angreuh phian le ngala mu mang thalo deuh te ka nei pha chu ka hlau ang reng nangman kol le sok mai ro alo ti fiam peka I du lo chuan pai dai ro engma po ka peto lowang che miswal pa tiin lung oi lo deuh chuan Jenny chu akal taw sok hey Jane min lo ngak te ka ti fiam mai ani kha tiin Jayden a chuan alo zui nak chutia an project kalai an pu berin alo ti top tamai chu director then khat lung alo oi talova an pu ber tu nu bo po kha Jenny chu ani kherem ti proof na engma an hubok si lova ani lo ti proof na po an nei chuang lo Jenny chu pu fu nen chuan in ang an ti em thawa ani chu an ring ro deuh fur Zia chuan thui chiang turin a thurwal puite chu alo shila falak mai Jayden a chu an chung ko group ro chun tu tur ani chu arim ti theilo Jayden a ero chuan Jenny chu company a chuan thok ve turin a soma ani masabera chuan vula khan alo be buai le pek inin mangi ka hmutui hnai thei to lo cheka ti kha pasal ka nei to ti in a phei khokin alo vuer zok chulai tak chu Jayden le mwani te khan an lo hmu a mi re thei hi chu an tor chhuana hi an thisena hian a betlat to a omdan moi po hi an shelo an che thing le tlat thin mwani chuan alo ti khera Jayden a bana alo chel sak vel Jenny chuan khoimo in la zom ve deuh te o thiani ka pasal hi idu ngoi viawani chuan ka chia hlua emo meya kan tan tir don che em ni voice ari po piang non le ma la ka pasal hi I changai chuang lowang ti in anam son daya Jayden a chu akal pui nal han por ve viau thin ma se Mr. Ford tu nu bo an hmu chwa lima chan reng mai le Jayden anu pui lem ni reng mai chu nuam ati bik chuang ho lova an man chwa mai te chu a hlau thina a chang phei chuan a khor le deuh dot thina ma se Jayden a chuan lo tur engma lovania thiam tak khan lem chu changchhun zom zela ani mai alo ti chuan a zia le deuh huain a in hria phone mangin Jayden a chuan a kal sana chumi hlan chuan jia kha alo kal a thom chia sha ta wangin Jayden a emo ti a emo thil tul lo deuh Mr. Ford tu nu lema a chan chung chang te kha alo soi chhun zom le peka Zia la chuan a thu sha do tak mai a soi tia sha chuan alo record char le ngal a poi thui thei viau mai the ani board meeting chu an nei le ta a chairman tu nu anga lem a chan miawa wangin Jenny po chu an zinga chuan alo tel ve a apo nen in ang ti hlema se finfia na fia fai tak an nei lo chuan tunlai ya plastic surgery mangpo in mi mel ang takin a in siam danglam tir thei to tlata in ang ve shim tisen in zom ni ha ulola an tam em bok Jayden a chuan Jenny chu vice president thutna chuan a thut tira hei hi kapu du dan ani experience engma ala nei lo wangin keman ka pui bokang min hnialin omem athilo lawa keiman ka pomlo hetiang company lian lutuk enkol tur chuan henu hian thiamna anei lo ba ka kapu tunu ani lo shim pon lam mi ani lem chang chop mai ani hi ti in ji chuan nichina Jenny thu soi alo record to te kha a play ta nge ya chu thil chuan board member ho te po chu ati thin rim kher maya pai chhuat tir mai an tum Jenny po chu hlau thong ta hle ma se Jayden a chuan chairman tu nu ani ti finfiana DNA test result alo nei ve dim diam to tlat chuta chuan 99.9% lain alo in mil si a en mai po in siam chop ani mel bok si lo
Jenny tak pawh chuan mak a ti hle a mahse Jayden a chuan a siam chawp tir ni mai a langai fan ani. An lo phur tawh tih reng nen Jayden a te thluak an pha leh ta si lo chu zia leh muani te chuan pui an ti in hmalak dan tur kawng dang an dap chho ve leh ngal char char. Jenny chuan hna a han thawk tan ve dawn a ti dan tur a thiam der si lo. Vanei thlak takin a bula thu chuan a lo hrilh fiat a hlova mahse na thawk dang pahnih lo kalin Jenny chu dawt sawi hrat re thei leh sum duh wanga chutianga mi bum ching tiin an lo tawng khum ta bor bor mai. Hei, engwangin nge min lo tawng el vak vaka enge inpui ka sawi a lo ti ve ta a. Kan CEO pawh hi i lo zar buai aniang tiin an lo sual ron ta mai a. Mahse Jenny zong a kawlh ve riawa ama le ama chu a lo in veng ve ngam tlat. Ben an lo tum pawh in an beng thei bik lo. Mi re thei in ti hi nang ni a in ka hau samai thei ania tiin. A poisa te chu a phora na thawk ho hniana chuan he mi te hi an hmaya in ben ngam phot chuan poisa hi ka pe ang cheu voi khat bena cheng sing ni o a ti ta pia mai. An ma ni lo ti buai tu pakhat zawk chu i thianu hi i ben ngam chuan chance ka pe ang che poisa i hlo nga lang a lo ti ta a. Pakhat zawk chuan poisa chu a lo du bok si a thianu chu a beng ta pop mai. Midang pawh chuan ka du ve tiin an lo beng ve ngal vat boka. Jayden a pawh chu Jenny thianu khan a lo va ko mek a an lo soi sak shrep mai chu a hlau thawng hle a man hmuh takin chulai hmuna chuan a vakal. Mahse rin lo deuh mai in Jenny chu chera bop ko kher mewin a lo thu on dor a. Tawng thei deuh nu kha na thawk ho lo ben tir zelin poisa a lo pe ngauh mai chu an va hmu. Jayden a lo kal ve leh Jenny chu a lo hlau der vela. Eya an na lut tuk tiin a khup te chu a dum vel thul. Jayden a nui chu a lo za deuh tlat. Misual nu pawh khan a bopa chuan lo manin chan a lo be sei ve ngota. A kal san daya sin le. Chuta keipo ka ke na lom nizan khan kan chena sa deuh aniang. Jayden a chuan a lo ti fiam pika. Midang an lo nui tut tut. Jenny ero chu a sak hle. Misual nu chu department danga a transfer ngala. Jenny chu a pum chuak ngal nal bok. A office a chuan a shwaya. Tu ma in hmu sit tir to suang che ti in a hau. Nang ma wang ani hi mi in min hmu sit. Min hau hlau le ngala ti in Jenny po chu a lo lung oi bik to lo. Jayden ala ngoy ringin a lo tei bo dai. Chumi hlan chuan Jia a lo kala. First aid box lo kingin. Jenny kia a tlem pem lo om chu damdoi te a lo hnoi sak vel. Jayden a pawh khan first aid box a lo la ve chu ni in. Chutia zi an Jenny damdoi a lo hnoi sak vel chu a thik deuh tlat to. Vapom no lin kanupui hi ka lo shwai don ti in a chua pui dai. Jenny ero chu ala te tau ngat ngata Jia kha nai tam su mi thalo takani kha tia. Jayden an a shil pawh chuan. A thu soi chu ngai pui mo lo omang deuh chuan a lo om lui ngar ngara. A hau chiam a wang khan Jayden a pawh chu a in thiam lo dewa ngai dam adil. A hau chiam a wang khan Jayden a pawh chu a in thiam lo dewa ngai dam te adil ta ringot. Na thok tura Jenny let le chu an lo tlon to sap khop mai. Ma se vo in chu amut a wi deuh tlat to. In ti thoven ama mo tlat. Moi khasomin an va basar le ta a. A hlim lo chan te chu a shil chuan. A du che ani don chu a lo ti mai si a. Jenny ero chuan a ring ve lem lo. An din hmun a in thlau ema. Ani aya chelo le hausa an tam ema tin ni. Zana chuan gin group te nien in hmu in. Jayden a nien chuan full group ai an o ve thunga. Tho ho dan tur chung chang an soi ho ani. A om dan a changin Jenny chu alung oi zan lo ti Jayden a chuan a she theya. Zula chua in tuk bok si. Ambula waiter lo ding ring chu vula kha a lo ni ringa. Azu in lai bika chuan damdoi a lo pul sak a lo ni. Rin ang nge in Jenny po a rui ta hle a. Thingkung po na mi chu a kwa bit deuh trai maya a ho du to lo.
Jaydenan ho ang atlai to nia ati po chuan ai min khoi su pasal ka nei to alo ti dai I pasal chu lom ka ni ati la in khoi mo ani hi ka pasal ain email thadai zo ka ni hi ma se ka pasal ini lo tlat ka du lo ti in atang le tlat si ani ti hian lo omla kar ka vala ngi local son mi aswang che ti in Jayden chu akal kianga chu vele vula kha lo tlanin romolin Jenny mai chu alo hup saka kar chunga chuan alu pui kara chuan muani kha lo omkur to ati tir ve kalo ni a in lua chuan vula chuan a hruaya suala tumta camera te po akam vek bok Jayden po zini a hmuto si lo chu amang ang hlia ma se a phone chu alo la ken tlata wangin a location atang chuan alo chui chuak ta hlawa thilpui tak alo thlengman lo hlo chu alom hle police te po kovin vula chu mi pong swal tum thu buaya chuan an manzui ta ani Jenny har thelo lutuk chu Jayden chuan bathroom a shrain tuin a phu shepa tlem chuan a zia ve ta achunga thil thleng te ro kha chu a hre chiang to mia lo atu ka chuan thil du om lo tak mai alo thleng le ta company a chuan muani chuan Jenny chu local silin he thil hi enge om zia ti in Mr. Gin anian chawa anlan na thalak anin chi bai lai te zuan in lai te chu thalak alo kenga Jenny chuan tho ho na kan nei lom engma kan pahni in kara a om lo shim shim chu ba ka midang po an om ve ani alo ti po in pigini alo lut vele ta a thinrim deuh hian Jenny chu alo khoi ngal bor bor mai a phone in ala cover zuya ka pasal ilo chhai vela mo miten om lutuk mai mi pasal ani hi ishilovem ni ti in alo shok vak vak Mr. Gina po chu rang takin alon thleng phei ve a anu pui chu alo shwai ho ani po chuan thalak chungchang chu mak ati ve thowa tho ho na chungchang po kha kan ti topri mai anga yang Fuji group hi karin ang in lo ni lo tlat ala ti zui thil akal buai chho ta tlat Jenny po in hanti vak ngai na a hrebik lo muani te ruam mansa ve kani ti ero chu a hремaya putar kum somnga chuang to te lo mu tai te chu a gold digger dik takini hi muanin alo ti zwa zwa lai chuan Jenny chuan alo beng pop film khurvia wang che ani lo chuan ka pasal ilo thlem kwa lai vel kha CCTV footage a om vekania ka pholang ve nga lang ti in ati chhai ve ta a muani po in engma a suingam to lo an tho ho na ti top ani thu chu Jayden na lo sha chuan poyati hle a Jenny po chu a in thiam lo viau hlawa a chanchin ngai ven turin a thutna lama chuan avakala ma se rin lo tak mai in ani chuan dumde channel alo ena alo nui khia khia mai chumai ba ka moi khan jiete chu alo chui ru ve buka muani nen chuan anlo in kopru reng ani ti chu an hre chuak ta ruam man na dang an siam ve ta vata meeting a chuan Jayden na chuan nangma awangin full group in kan project kan hlo pha a cheng tam tak a thlonin alwang ralani I film khurlo wangani hi pu ber tunu po ni la Fuji group luk chhiat ai chuan kanin thenang ei hi million khat kart ani hi la chuak nal nal ro ti in athin arim mel hle Jenny po chuan ngai dam adil vak vaka ma se ngai thlak sak ani lem lo member te po chuan adik chia hei hi a thaberani bang ro se in chen ngal ro an lo ti sap sap boka Jenny chuan in chen na forma chuan a hming sign in bank card chu ala a chwa mai atum chu vele zi chuan intima ma lo mo he thil hi thudik ani cheim ti po kan la hre chiang hleinem Jenny hi ke chuan a thiam lo na awom ka ring lo ani a lo ti ta chia irin le rin lo chu thu shan dai ani tho ho na atopa company in cheng tam tak kan hlo hi le let le ngai na awm to lo Jayden an alo ti le khawa chairman tu chuak hi ti danglam thei ani lo kar khat chungin Jenny hian thiam lo na anei lo ti ka chui chhuakang chuan
Fuji Group Vice President ini na hi iban sananga Jenny hne na hian ipetur ani alo ti ve ta tlata ti chuan le muani po chu a hlau thawng ta an pahnih ruam hman na kha ani si a internet lama lo poster tu la chu aka zen ani bok si jela an tan tir mai angai don ta jela chuan ika zen nge Fuji Group hi idu zo ti in alo zot mia mai si a akuta chuan chel sakin tun hi kantana hun thaber chuani jeiden ate anin chen chuan keini hi Fuji Group ro chun tu tur chu kan ni thei mai do na sin Jenny har satna to hi kan man changkai angai ani vice president ani chuan engma thiam anei don lowa keima ni ya ba ka in ka don lo nakina hotu ni na kan chel huna chuan kanin neanga ngoi rengin kantana nok sakte chu kan da bo mia to mai don ani ti in athuak chu asuk sak char chara muani po chuan thadon riawin a shele ta in holo zet chuan an la in mo zui kil khata changin arukin Jenny chuan video in alo lak ruk sak ve char ti reng an shelo kar khat chu aliam ta a Jenny chuan thiam lo na anei lo ti chu fin fia sak ni in thil ti swal tu po jela an khung to thu zia chuan member te hne na chuan asoya pigini po in thil alo sha swala wangin poi ati hle a Jenny hne na po ngaidam adil to ani chuan Jaden in tiam ang khan vice president atang chuan in hnuk dokla inupui chen tak Jenny hi vice president ani thei ti na ani chu alo ti ta zela te reng mai thutiam sut mang kani lo ma se thil pakhat ngai thak tir tur cheu ka nei ani ti in aruka muani ne na an hmalak dan tur an soilai Jenny in alo lak ruk sakha Jaden na chuan aplay tamaya anma ni la chu chiang takin an lang bok si zia le muani te chu anma ni thangkama chuan an tal ok ta zia phe chu an man zui dai chuta Jenny chuan Jaden na chu angai dam vek thu le chen adu lo thu te chu asui le zai bok si a muani po chu alung oi ta lo enga tinge henu munti fai tu mai hi idu em ke hi ka chelo zok dai sin kalak fe zok bok ila in chhir viawang ti in alo out awak waka Jenny nu le pa dik tak azon mu to thu le chairman tunu dik tak ani lo thu te chu ala soita deu dewa Jenny nau panlai thalak ni om tak anu le apa te ne na anding ho lai chu alo entir hlom Jenny chuan tunge anu le apa te chu a shelowa arukin alo zong ru ve char to thena ni reilo te a muanin alo zong mubik mai chu makati hle a chairman tunu dik tak ani ti chu alain oi theitlat lo meeting room a chuan anu le apa nia in chalte le reporter te chu an local tamaya inu le pa kan ni hi unreta kan lo zong to che sin te in aba certificate ni om tak cheteu phengphung to chu an lo phorve chat kapu tunu dik tak ani hi Jaden an alo ti po in siam chop tir mai aniang DNA test report te chu siam chop mai the ani an la ti chala engma chu chiang taka chin fel thei ani tari lo guard ho chuan chung ho chu pon lama an hnot chhuaka ma se company ko ta chuan om hun khwarin an la aw vaka an ho du chuang lo Jenny lo chuak te chu lo potin inu le pa te hi min za puin min shedu to lovamo ti in lo benan tuma ma se Jaden na chuan lo dangin kalbo turin alo shil anni la chu khola ya chuan thu in an tal vaka ama ayan sa chuan an aw vak bok chuti lai chuan moi chu a local ve ta a Jenny nu le pa te in ni chuan khoya nge a fin fiana chu min hmu te u alo ti ve ta chumi te chuan evidence atan chuan DNA test result an siam chop tir chu an lo phor ve a hey en la iwai lo le hospital a po kan kal thei renga nia ngam huai om deuh chuan an lo ti zai a hetiang siam chop ani hi Jenny po in chairman tunu ani ngei ti fin fia na DNA test result anei ve tho athushima amadu thu in atlambo in tia chu chuan comment sat nge ani to engthom hno nge hak
enge taksa a chinchhian na turte insoi theihem mawiin alo ti leh zela an hnung lamah chuan muani kha alo chhuak phei ve dun a awm zawn chu alo kawk vu a chu vel leh a awm zawnah kut chuk a nei an lo ti ta alo nei tak tak ro si a chairman khan chu alo sawi fo tawh thin a muani pawh khan alo hre ve alo ni Jenny pawh chuan anu leh pa tak tak te ni a chuan a ngai deuh hman tawh a enga ti nge hmanah khan min lo zawn hmuh deuh tawh lo nucham inah khan ka lo nghak reng cheuh a sin a ti ta tawpa kan zung reng che a mui har em a tin ni i lo lar tak nu hian kan lo zung hmu hram che ani hi an lo ti leh zung zunga hawpui mai te chu an tum Jayden a chuan a pu tunu dik tak ani tih kha a lo hre daih tawh a DNA test result pawh kha a tak tak ani mahse a hran pa in Jenny chu ala hrilh fia mi alova lem an changder mai mai angah khan ala in ngaih tir reng ani mawi chuan nangni pahnih hi lem chang thin in ni tiro in director ka ko ania ti in an drama chan lai mek a an director chu alo kal ta nol mai enga ti nge nangni hi karem ti na tel lova mimal tan lem in lo chan mai mai ni contract dan in bo chhia ani hi apoi ka ti khop mai pi te u helem chang tur hian mi tu emo khan min lo ngen to a ma se thil dik lo ani awangin tuma ka tir du lawa ka lo hnar ani ma se he mi te hian arukin an lo bele shamani don hi ti in a lo puan ta vek sia in soi thiam ngai na an hre to si lo Jayden a pawh chu a lo tawng ve ta kanupui hi chairman tunu ngei ani ti DNA test result kan nei to a tuma lo soi buai to su in oilo chuan police deva biawala chui tir vek ro u kan ngam vek ani media lam pawh khan chu in lo hre dawn nia chuan nangni lem chang te kha jail bang chu in zut ve khopang ti in a ti thai ta a kapu min ngai dam ro poisa kan du em wang chawani sonu son hetianga om tur hian min ruai ani ti in an hnung lama loading ngoi reng muani chu an lo kok tawa maya ani pawh chu a hlau deuh nge rang takin atlan chingal dai chungmi te pawh chu police station lama chuan an thon phei ta tak taka chutiang boruak khan ton chu Jenny tan pawh a nuam bi kha ulova an ni pawh lem chang ve tho an ni an contract pawh chu ti top mai a du thu le in chen mai a du thu chu Jayden a pola chuan a hril ta nge a ani chuan a lo rim ti lo hle tuna hian kanu le pa ti tak tak hian min lo zong ru ve reng mai theya hetia lem ka chan chuan ka hlo pal dai anga kadam chungin ka hmu to lowang ti ka hlau ani ati ta ka chuan thudik tak chu hril adu veuna in thil thalo zawk thlengin a thina rim thut anga a kalbo da yang ti te a hlau le nu hno to sia lungai su ka zon pui don chenia nakina poisa po ka pek bel liang che ati taringota Jenny pawh chuan a zon hmuh pui thuai be sein alo pomsak ve le ta zawk ani muani mang ang chuan miswal rual te chu vabia in million khatlo in Jayden a le Jenny te chu mansak tur chuan ava thlema chutiang Fuji group vice le atunu meu man tur te chuan million khat lek chu enga tan ma ani lo million za tal lo chuan kan du lo ari sa sang lutuk ti in an lo chang ngal mi a loman phot ula ka peng cheu ati po in an ring vak lem lo million somnga in kan hniam theina berani e an ti tlata chumi mang chuan rampo na kan tompo ri thei don ani an ti le a muani chuan tuna chutiang za zat poisa ka khol lo ma se ka property te ka ti ral chuan ka nei thei mayang million som thum talin min ti sak ula ti in a lo don le a ani chuan million som hi man hu chu zan ina hian min pek anga yang ti in an pawng swal ron tamaya atu ka chuan Jenny nakal tur chu accident ang taka lem changin konglaka chuan an lo ti dinga a hmui hup sakin motora an da lut ni khwa alo hriat le meu chuan in ruak pakhata Jayden a nen chuan thut pha in hnung chona lo thut dun tirin an lo phuar ve to a an bula chuan muani chu alo kal chat a korte pawh chu a tet pheng phung mai midang ho kha chu an lo tlan bo vek to a Jayden a chuan
min chhuah la poisa i duh zat ka pe ang che tiin alo thlem ngal chutiang te chu duila hetai hian ka hruai tir lawang cheu police ho lo thlen hma nge hian ka da tha dawn cheu ani tunge hmasa zawk dawn cheu nang Jenny nang wang phiang sen hian engkim ka chan ve ka sin kan hring nunai hian lo lang ve lo la chuan Jaden a emo Jia emo hi pasala ka nei anga Fuji group ro chun tu tur ka ni mai tur nang hian min chu sak ve ka ni hi tiin muani chuan alo an khom vaka a chem tiken la chu alek ve chen bok nen mitmen atinuam hau lo engma ka chu sak lo che lem kan chang mai mai ani kha chairman tu nu po ka ni lo shim min chhuah la ka kalbo wangang tiin Jenny chuan alo chang le zunga chuta muani chu anui ta vak mai Jenny ini na dik tak po tun thlengin ila shilovamo Jaden a hian Fuji group ro chun tu ani du awang hian nang hi nupuya anei che sin amang tangkai vel mai che ani hi chu wang chuan Fuji group ro chun tu tur ini hi a phal lova ini na dik tak po a shil du lo che ani hi tiin muani chuan chairman tunu dik tak ani thu chu a shil ta a tak kem ni tiin Jaden chu Jenny chuan a sot fata ani la chu angoi tlat to mai si engwangin nge dot min shil min lo bum rengem ni tiin a zot lui nga o tam tak chu adik dot po ka shil che ani ma se tu na hian idin hmun hi ala him lova chu ba ka min kal san dai ka lawa wangin ka shil ngam ri lo mai sok che ani zeplen ero chu katum lovania tiin Jaden a chuan alo chang ta nge a atok tuna chuan tu zok nge ka da that masak don cheu nangma ni awang hian kanun a che zo vek to rock paper scissor ti ro u muani chuan alo ti twara Jaden a ero chuan arokin abuta chemte a pai chu ala a an phuarna shui chu a zai ru ve ngat Jenny chuan paper chu ati la in Jaden an scissor alo ti si a Jenny chu a chak ta lo muani chuan vi alo tum chi a Jaden an akutin alo dang man muani chu a khupin a taw thlutopa Jenny chu voboi somin ani chu lo hlau thong hle chuti lain muani po chu alo thole a chemte a lai chuan Jenny chu anak ni ma tak mai chuan alo vitnon le ta sia mai tun chum chu Jaden a po in a hum thei tlat lo police te po an lo thleng ta a Jenny chu damdoi ina an shwai ta a muani ero chu police station lama an shwai ve thung vandwai thlak takin akal alo vit chhe hle a thlak angai an lo ti tatlat mai amil pui donate sa alo ombok si lova an zon hmu wat lo chuan kum thum chia adam tur thu doctor chuan alo soi ma se van nei thlak takin Jaden a kal nen alo in mil hlawa pek mai adu muani chuan keman kalo pe zo kang engtin emo lo ompal ta la ka chianu hi ka hnem zo lowang ati po in keman ka pe ang hei hi ka ro khom tu tur ka siana ani a Fuji group po hi aro chun tur ani bokang engtin emo kalo ompal ani chuan lo kol thareng la Jenny ilo pedon nia ti in file pakhat chu lo pe a aro zong khom tur chuan Jenny chu ada ani in zai chu an chanta a pathian zara tluang takin an zai thei ve muani po chu hlim takin alo rile chel chul to a thianu hne na chuan Jaden a chu mi fel tak ani thu te do ta shil na chan po atana thattur ni a hrial wang ani arin thu te chu soya thinjim to lola ngaidam to mai ro ti na shil akal apeti ero kha chu Jaden an shil ri lo tura angin tlata wangin a shil ngam ri lova anarf that lo awanga damdoi ina omve angin Jaden a chu an soi ani andam fel hnu chuan Jaden a chuan Jenny chu a ina chuan vatlo fowin ngaidam te adil thina company po akuta ada vek to thule lekha poimo chu a sign phot chuan ama chu vice president ani to tur thu a shil chutiang chu kabe sei lem lo ke ai chuan company chinchang e shedei soka nangman enkol ro ma se kanin rem siam na angin million nga khamin pela
chuan kan in then dawn nia a bak engmah ka phut lovang Jenny chuan alo ti ve thung chuti laiin vula erawh kha chuan a hna thalo tak mai kha alo la sim thei chuang lova jail tang rei lovin sum nga hmel tha ti in mi hrang hrang chu alo kawp kual leh dun tawh a man chhuah niin kut a tuar deuh reng mai ani lo khawsak pui duh tawklah chu an lo awm ve zel mai bawk a a nun erawh chu a hlim ho lo nu pakhat phei chu a then rim chuan a rek hlum palh tatlat mai a chung thil zawng zawng a thlenna chanah chuan Jenny chu a mawh puhfai vek bawk tih nat ngei tumin a inchhungah chuan a va luh chilh tarup mai Jayden a awm lo lai tak alo ni si a Jenny chuan alo rap kher mai Jayden a pawh chu khawl a tum nain alo man bet tlat bawk si a engmah a ti thei lo a kut chu phuar sakin damdawi te a ei luih tir tawak vak a a hma ang bawk khan Jenny chu khawsak puia video a lak leh chu a tum ngar ngar ani chuti lai chuan Jayden a pawh chuan a hma a Jenny in a milem phiar a pek kha kengin Jenny in lam chu alo pan ve mek a ama in thiam lo na nasa tak a nei thova Jenny chuan langai dam thei lo ma se beidon mai a tum ho lova engtika emaw chuan a langai dam ngei a ring ani Jenny ina chuan ngai dam dil tur bawk chuan alo kal leh ta a vula chuan Jenny chu khumah chuan alo bawh bet leh run tawh a kawngka chu a va beng deuh dot dot ma se chhang tu an awm si lo vula khan Jenny chu a ka alo hup be sak tlap mai chu ni in ma se password a hre thova a hawng thei ta tho vula chu na zet chuan a hneka Jenny a buaipui chung chuan anila chu alo tlan bo leh man ma se police te chu khawl ngalin a zon tira Jenny pawh vulan alo hup rei lutuk chu ni khawhre lovin alo awm hman alo ni Jayden a mang ang chuan CPR te a pe nga zung zunga vanei thlak takin alo har chhuak leh thei hlau a damdawi eila kha alo la thawk thana samai si a Jayden a chuan a tuar ta hlo zawk a a van nei phian a tuka a har chuan engmah a hre chiang tawh si lova khum khata Jayden a nena an lo mudun ring chu a zak deuh inthenna lekha erawh chuan a hming a sign ngala property lekha kha chu hlawm khawmin bawlhhlawh bawmah a paih daih Jayden a lo har chuan Jenny chu a hmu ta si lova dawhkana inthenna lekha erawh chu a hmu si a hlau thawng hliah a khawl a tum thin a tlang thei si lo a mang ang chuan mawi chu a va beta a Jenny chu a mut a fu vak lo aniang zin khawthon a tum kha i kal ve dawn emaw ka tia sin alo ti mai a amang ang zual hle a secretary chu be ngalin Jenny chu zawng ngal turin a hrila a awmna hria a piang chu milian somnga pek a tiam bawk ani airport ah chuan Jenny chu a va thleng chia a Jayden a nena an thlalak dun a ken reng chu bawlhhlawh bawmah chuan a paih hmak chu khawpui chu ngawi rengin a chhuah san ta ani Jayden a khan lo zui ve ma se anang hman lo chia kumruk lai chu alo liam ve le ta reng mai Jenny pawh a fapa nen traina chuan an lo let leh ta a hming pawh fu an ani Jayden a nena an fa alo ni renga mawi pawh chuan lo hmu thutin mak a ti ve thova khangkum chung zawng khan Jenny nen hian an in be pawp tawh ngai lo hrim hrim ani chutia rei tak an in kum hnuah chuan Jayden a pawh chu alo lang ve nawla fu ana chuan lo pan ngal vatin nu ani hi a pa tan chuan ka du e alo la ti zui Jayden a chuan ngai dam alo dil le a nang nen engmah in lei chin na kan nei tawh lo kan in then tawh fu ana pa pawh hi ini lo hrim hrim alo la ti vei bar a voi khatia chu chance min pele la khatiang thil kha ka ti le tawh ngai me alowang kani engkim hi ita ani tawh bawkang ka ngai thei lutuk chia sin ti in Jayden a chuan anaute lem phiar kha alo hmu a min kalsan hnu kha chuan he thil chia hi nangmah ka hriat reng na awm chhun ani tawh a nitin ka keng reng thin ti in let le tur chuan a sawm lui tang a
Mawi khan a kal pe tu chu Jaden a ani ti alo hrilh tawh bawk nen alo hmangaih ve tak tak ani te chu a ring ve ta deuh a tawpah chuan alo ngaidam ve ta ani ole tikhan tuntum drama chu alo tawp le ta a bul atanga a tawp thlenga milo en sak tu zawng zawng te chunga lawm thu kan sawi a like leh comment te milo tih sak theih phei chuan kan lawm viau ang drama dot leh kan i hmu leh theuh dawn nia invai in mang tha vek ule